Awle, vawiin hi ni 28 May 2022 a ni a, hei tunah hian Hai khawpui Khawhai town ah kan lut dawn a ni a, Khawhai khua hi Tuichang ral khua ah chuan khawlian pawl tak a ni, tlang an nei nuam khawp mai a, hei Khawhai khua ah vawinia hian. Thil pawimawh tiin kan han tei lut a ni a, helai hian an khaw chung lamah hian tlang nuam tak mai len nuam em em mai a awm a, tah hian Zokhua te pawh an din dawn ni awm a sawi a ni a, a duh apiang tana tlawh theih turin heng lai tlang nuam em em ah hian an la siam dawn a ni. Lal in leh in pahnih khat te chu an sa tawh an tia. Chungte chu kan han thlir thuak thuak hmasang a, kan lut chho vang a, tlangah hian dil zau deuh mai awm mai a helai hian e nuam khawp mai a helai hmun an thlen chhoh pawh hi tunah hian khua a dur a ruah hian min rawn bum ro ang tih a hlawm khawp mai a thui tak kan han thleng chho hman lo mai thei a ni helai vel hian thlir thuak thuak ta ila. Ram vel thing pawh an zuah ngaw nuam tha khawp mai a, tlawh tlawh man hla tak a ni helai hmun hi hei helai thlen ringawt ah pawh helai tlang zam hi a zau tha a, a nuam khawp mai ti hian hei a fai bawk a bawlhhlawh hmuh tur pawh i awm lo hmun hrang hrang atangin a khat tawkin helai tlawh hi an awm reng tih te kan han hria a, khawhai khaw chungah kan tlan lawn chho a. Khitah khian hei phul in a bawh a, a tlang hi hring dup mai a, khua a dur a, tunah hian ni a lang lo hrim hrim a, ruah a sur tep a, vawiin ni ah helai hmun hi boruak a nuam khawp mai, khawhai khua hi han sawi lan ve duh hrim hrim chu volleyball kan en zo chauh a, pro volleyball. A hmuhnawm khawp mai khawhai khua atang hian volleyball thiam tak tak eng emaw zat mai an awm a ni. Yma branch inter volleyball a intih siak leh turah pawhin an branch an thawk chhuak tha viau thei tura rin an ni a. Hei khawhai tlangah chuan hei ti hian henglai hmun ei zo khaw de han siamna tur hmun remchang tak hmanlaia kan pi leh pu te hun laia. An khaw din dan ti tawh mai ang, di in dap a chhuat pawh dap a chung di ka ti ang a hmanlaia kan thlah tute khaw lo din dan a kawt thlen mumal tak te pawh helai hian Zoram mipui te tlawh theih turin an la siam dawn niin kan hria a, an siam ho hma pawh hian tlawh a nuam a. Kal a nuam a, boruak a zau khawp mai a, khua hi a dur a hnim ruih mai a, vawiin hian a lunglen thlak hle mai. Helai hian hei chawlhna nuam tak mai an lo siam a, a khaw hawi a zau a, khaw hrang hrang atang pawn a hran pah a, tlawh man hla tham tak tlang helaiah an nei a, a nuam khawp mai. Han kal ve ula tumah in inchhir a rinawm loh. I khawhai khua kan han sawi lang ta sa sa a, khaw chhungah kan han lut a, YouTube lama kan thianpa RC-a chhangte run tih kha pasal tha thawnthu ngaihnawm em em a min hlui thin tu. Helai hian an in kan hmu fuh hlauh mai a, hei in tha tak mai an lo nei a RC-a te hian an in hnuai lam hi hei an la sa kal mek a, RC-a te in hi hmuh ve chak te pawhin awm kan ring a ti hian kan han ti lang tel ve duh hrim hrim a ni, vawiin hian khawhai note vengah an lo awm a, an ni hi khawhai note biakin atanga hla vak lo ah. Kawngpui kamah kawngpui chhak lamah ti hian in tha tak mai an lo nei a, RC a a lehkha bu chhiar aw a thawnthu chhiar pasal tha ngaihnawm tak tak Zoram mipui ten kan ngaihthlak thin kha a ni a, amah tak hi chu Aizawl lamah lehkha zir ten an awm a, tlai hian in tha tak mai an lo nei a, kan han tawng hlauh mai a khawhaiah in leh lo tha tak mai neiin chhungkaw mumal tak an lo awm reng. Lo ni a, RC a chhangte run tiin kan hre sup sup a, an in leh lo te pawh Han tih lan ve hrim hrim hi a chak awm a, Zoram mipuite thawnthu hmanga kan lunglenna kai chhuaktu kan ti dawn nge thawnthu hmanga min ti hlimtu te pawh nia kan pi leh pu kan zo nun ze mawi tak tak ngaihnawm tak mai min hlui chhuaktu a ni a, helai hian in tha tak mai an lo nei a, khawhai khua in kal ve hunah pawh han tlawh ve teh u. Khawhai nawtah tunah hian helai hmunah hei khawhawi pawh nuam khawp mai a bathlar atang hian han hawi kual vel ila khawhai nawt biakin atanga hmar lamah a ni an inawmna hi tlawh ve duh kan awm a nih pawn saw lai sawn khawhai nawt biakin a awm a chawt atang sawn hei kawng a kal phei a tha tak maiin helai kawng kam maiah hian in tha tak mai an nei a hei amah hi awm se han che mai lawp lawp te pawh chak awm khawp mai mi reng reng hianin hnathawhna a ni emaw a khaw chhungah pawh a thawnthu chhiar te ufara an play han ngaihthlak tur hi kalna lam apiangah hian kan hre zel mai a helai hmunah hian khawhaiah in leh lo an neih te kan han tarlan sak lo thei lo a ni e. Tunah hian khawhai khua hi Tuichang ral khuaah chuan khawlian pawl te zing ami a ni a, sial hawk leh chawngtlai inkarah a awm a, khawhai hian khaw per neuh neuh an nei a, lungtan te chalrang new chalrang tih te a ni a, khaw inhnaih te te an ni heng lai hian a tlang dung chuan chhuah a nuam a. Rc-a channel hi la subscribe lo te pawh khan lo subscribe sak zel ta ula khawhai tlang hi rawn tlawh sup sup teh u tin hei Leisakawt youtube channel pawh hi la subscribe lo kan awm a nih pawn min lo subscribe sak ve theuh tur pawn kan han insawm mawlh mawlh a ni e khati zawng kha ni leh phawt mai teh.